Tun tuma kan thu zir tur hi tunlai tana thuchah pawimawh tak mai Thlarau Thianghlim leh hnathawh chungchang kan zir ho dawn a ni. Tunlaiin hei kan hriat theuh angin thuhriltu zahawm tak James Lalramliana chungchang hian Zoram khawvel a deng chhuak a. Min a thenin an nuih zat a, a thenin an ṭat an lainat a, an fak a, a thenin an ring hlel a, a thenin an ring bawk a. Chutiang karah teh nuai chuan kan awm a ni. Chuvangin thu dik tak kan hriatthiam theihna turin Bible kan en ngun a ngai ta a ni, Thlarau Thianghlim chungchang thu-ah. Mizo fate hi thlarau duhmi tak kan ni a, a lawmawm em em. Amaherawh chu thlarau kan duh viau kan tih lai hian thlarau thianghlim hi kan ngaina lo va, thlarau maksak deuh, thlarau danglam deuh hi kan ngaina zawk tlat zel niin a lan avangin Zainai hian thlarau thianghlim dik tak leh a hnathawh dan chanchin Kristian ten ka mit ka hnar ti tluka kan hriat chian a, Thlarau zenawi leh thlarau suak bumna laka kan him theihna turin thuchah rawn puan ka duh a ni. Hetah hian tumah mimal va beihna emaw, va sawichhiatna emaw a awm dawn lo va, Bible zirtirna ngawr ngawr kha ka rawn au chhuahpui mai dawn a ni. Lal Isua Krista'n a zirtirte thlarau thianghlim nei turin a duhsak em em a. Ka kal in tan a tha i ka kal loh chuan thlamuantu Thlarau Thianghlim chu in hnenah a lo kal dawn si lo, ka kel erawh chuan in hnenah ka rawn tir ang tiin Zona bung 16 chang sarih khan a sawi a ni. Tichuan, Tirhkote thiltih bung khat chang li ah khan kan hmu a tin an awm khawm a pawl ve a, Jerusalem khua kalsan su, Pa thiltiam ka sawi in hriat kha lo nghak rawh u a ti tlat a, a ti a ni. Hei hi Thlarau Thianghlim pek tiamna a ni a, Chu Thlarau Thianghlim tel lo chuan zirtirte khan rawng an bawl thei dawn lo va, an mihring chakna leh an thiamna leh finna ringawt khan Krista chanchin tha an puang thei dawn lo. Chuvangin Thlarau Thianghlim khan mamawh em em a, amaherawh chu khawvel suala a tluk atang reng tawh khan Setana hian Pathian fate tibuai turin Pathian hnathawh karah hian a rawn inrawlh buai ve reng a. Thlarau Thianghlim dik tak a lo thlenna tur chungchangah pawh hian miten an lo hai theihna turin a lem thlarau suak hnathawh a tak ang deuh si rawn thlen tir hi Setana thil tum a nih ve zel avangin Lal Isua'n Thlarau Thianghlim a lo thlen hunah Pathian Thlarau Thianghlim ze dik tak, a hnathawh dan dik tak, a thil tih dan dik tak an lo hriatthiam theih nan Thuchah a pe lawk diam a ni. Chungte chu mal te tein kan lo en ang a. Zona bung 60 chang riatah a ni chu a lo thlen hunah a ni a tih chu Thlarau Thianghlim a lo thlen chuan sual thuah te, fel thuah te, rorel thuah te khawvel an thiam loh a hriat tir ang, sual thuah te thiam loh an chang ang tiin a sawi a ni. Enge ni Thlarau Thianghlim chu a lo thlen hunah hna rawn thawh dan tur a rawn ti bing bilet ang che u a ti lo. Vir muai muain a lam tir ang che u, a ti hek lo. In so bung bung dawn nia pawh a ti lo. A ni chu lo thlen chuan engtin nge kan thinlungah Thlarau Thianghlim hnathawh lo thlen chuan hna rawn thawh ang? Sual thu ah te, fel thu ah te, rorel thu ah te khawvel an thiam loh zia a hriat tir dawn a ti. Chuvang chuan sual thu ah te thiam loh an chang ang an ti ta a ni. Thlarau Thianghlim hnathawh Kan hriat chianna ber tura chu mihring hi Pathian tel lo hian kan lo va bawlhhlawh em? Kan felna ber pawh hi silfen bawlhhlawh ang lek mai a lo ni e. Kan va lo tling lo em? Pathian rorelna thu ah te a dan thu ah te hian misual mai ka ni, sawi tur reng ka nei lo ti thei tur khawp hian kan sualna min hriat tir a, chumi lam atang chuan min rawn ti thang harh a, sual sim duhna lamah min hruai a, sual kalsan chakna nuntui halna min pe a, chu chu Thlarau Thianghlim hnathawh dan tur chu a ni. Pentecost ni Thlarau Thianghlim a lo thlen pawh khan an thinlung kha chhun angin a lo na a, Peter leh Tirhkoh dangte hnenah chuan unaute unti nge maw kan tih tak ang le an ti chul mai a nih kha. Thlarau Thianghlimin Thinlungah thu rawn sawi chuan sual nih inhriatna a lo thleng a. Chu sual nih inhriatna ah chauh chuan a tawp tir lo. Mi sual thiam lo chang dan bawhchhetu kan nih zia inhriat tirna ringawtah khan a tawp tir lo va. Isua Krista a kawhhmuh a a chawi mawi dawn a ni tih a ni. Zona bung 60 chang 14 lo en ang. A ni chuan a ni a tih kha Thlarau Thianghlim zel chungchang a sawi lai kha ni vangin a ni a tih kha Thlarau Thianghlim. A ni chuan kei mi chawi mawi anga ka ta mi la anga in hnen a hriat tir dawn si cho a ti a. Ani a tih chu tu maw? Thlarau Thianghlim lo thleng tur kha a ni. Chu chuan tu maw rawn chawi mawi dawn? Isua Krista a ni. Harhna lo thleng kan tih a Mizoramah chuan harhna thleng kan tih chu phur sur mai a, hlim em em a, lam vak vakna kha a ni mai a. Eng hi nge an harh chhuahna chhan sawi tur a awm lo. Mi tam tak chu lam bung bung an zai tui viau a, emotional feeling chawhthawh a, zauthauna nena inkhawmna hi boruak a lo thlen chuan harhna thleng kan ti mai thin. Mahse lai thlarau thianghlima harhna dik tak a lo thlen dan tur erawh chu kan va lo sual ve, kan va lo dik lo ve, heti lai hian Pathian thu kan bawhchhia a, hetiang hian Pathian duh loh danin kan lo awm tawh, tuna kan awm dan hi Lalpa duh zawng ni lo tih hriatna khan an thang harh a. Chu mai ni lovin, chutiang sual ni inhriate hnenah chuan Lal Isua Krista hi chhandamtu a ni, mi fel lo te tifeltu a ni, mi sualte tan Krista hi min pe a ni tih kha a rawn kawhhmuh a, a rawn chawimawi a ni, a ti a ni. Ani chuan kei mi chawimawi ang, a ti. Tin a dawt leh chuan Thlarau Thianghlim chu Lal Isua Krista hi Lal a nih zia min hriattirtu leh chhandamtu atana min pawmtir theitu a ni. Korin thawnkhat bung 12 chang thum i lo en teng. Tuman Thlarau Thianghlimah chauh lo chuan Isua chu Lalpa an ti thei ngai lo, a ti. Tirhkoh Paula chuan, Lal Isua Krista hi miten sawi sawi mah se, Mizoramah Isua lal ber rawh se tia au rual vak vak a lal tur pawh ni lo a. Au rual vak vak avanga kan thinlung a lal a ni lo. Thlarau Thianghlimin kan thinlung a rawn khawih harhna atangin sualna inhriatna min pe a, Isua Krista min kawhhmuh a, Isua Krista chu lal a nih zia min hriattir a, chhandamtu nih zia min kawhhmuh a. Chu Thlarau Thianghlim atang chauh chuan Lal Isua Krista hi kan nunah lal ber atan kan lo thlang thei a, kan nuna lal atan kan seng lut a. Kan nunah, kan nitin nunah kan engkimah min kai hruaitu, min control tu, kan nun dan zawng zawng kai hertu atan a lo tang ta thin a. Thil kan tih dawn reng rengin Isua'n rem a ti angem? Hei hi Isua duh zawng a ni angem? Tih kha min ngaihtuah tir a. Isua duh zawng a nih chuan kan ti anga, a duh loh zawng a nih chuan kan ti lovang. Chutiang taka Isua Krista chu Lal atana min pawm tir theitu a kha Thlarau Thianghlim chu ni ta a ni. Lam bung bungna hian Lal Isua hi kan nunah min lal tir a nih chuan si loh chuan harhna Thlarau Thianghlim hnathawh a tling lo. Hei hi chu mipui inaikhawmna hian emotional feeling hi chu a awm ve thei mai. A dawt leh ah chuan Thlarau Thianghlim chu sual hnehna min petu, sual sim theihna min petu a ni tih hi kan hriat chian a tha a. Tirhkohte thiltih bung hnih chang 38 kan en chuanin, Simawla in sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh ro tichuan Thlarau Thianghlim pek hin hmu dawn a ni tih thu kan hmu a. Thlarau Thianghlim atang lo chuan mihringte hian keimahni thuin sual kan lo sim thei reng reng lo. Sual sim duhna chu nei vek mai langin sim duh lo pawh kan awm lo ang. Mahse sim theihna tak tak chu mihringah hian a awm lo. A chhan chu sual sa piang kan pian phung renga sual nihna nei sa a lo piang kan ni avangin. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hi sual min sim tirtu atan a pawimawh em em a. Tirhkohte thil tih bunga chang 31 thum nia kan hmuh ang khan Israel te sual sim tir tur leh ngaidam turin Thlarau Thianghlim thil tih theihna kan mamawh a, Isua Krista min chawimawi tirtu atan, kan nuna lal bera Isua min neih tirtu atan kan mamawh a ni tih kha kan hriat a tha awm e. A dawt leh chuan piantharna dik tak min chantirtu a ni. Piantharna dik tak min chantirtu Rawmbung leh chang 14 ah Pathian Thlarau hruai awm apiang te chu Pathian fate an ni, a ti. Thlarau Thianghlim hruai ni lo, Thlarau na zawng hruai hi kan tam em em tunlai hian. Kan tawngtu ka huat thu ni suh sela, Sailutar tunlaiin a lar hle mai. Thuriltu ropui tak mai leh zahawm tak mai Pu James Lalramlian an rawng a bawl a, a thla thla tam rawngbawlna zantin an chhunzawm a, an fakawm khawp mai. Amaherawh chu he inkhawmna atang hian Pathian fa nihna tak tak thlarau pian tharna hi a lo thleng em? Nge nia hlimna mak danglam a lo thleng ringawt a, sual simna pawh keng tel chuang lova, an lam mup mup ringawt a, an tal khur chur chur a, an bu sui sui a, biakin an let tawp tawp a. A then an haw thei lova, buaipui ngaiin an awm, ven ngai ten an awm, mipa leh hmeichhia te an inkuan a tih te kan lo hria. Chu chu Thlarau Thianghlim hnathawh dan a ni angem? Unau te u, Pathian hmingin hei hi chiang takin ka sawi duh. Thlarau Thianghlimin chutiangin mi a hruai ngai lo. Pathian Thlarau hruai awm apiang te Pathian fate an ni a. Pathian Thlarau Thianghlim atang lo chuan Pathian fa nih theihna tak tak kan nei lo va, Thlarau Thianghlim a pian tharna hi kan mamawh a ni. He pian tharna hi Nikodema hnenah Lal Isuan thli hnathawh angin a lo sawi a. Thli khawiah pawh a tleh thin a ri hria e. Nimahsela khawi atanga lo kal nge khawiah nge kal dawn i hre si lo. Tu pawh Thlarau apiang chu tiangin an awm a ti a. Thli chu kan hmu thei lo va. Thli hnathawh a chhem ngina chu kan hmu thei a ni. Thing leh mau te a chhem phe lawp lawp a, a thli erawh chu kan va hmu thei lo. Thlarau Thianghlim hi mit lawng a hmuh theih a ni lo a, a hei a rawn sur chem chem khi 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 a, a rawn kal chem chem tih chi mit lawng a han hmuh mai thei chi pawh niin a lang lo. A hmu tur bik te hnena ruat te kan nih ngawt loh chuan Chuvangin, thli hnathawh angin a teh khin a. A hnathawh lo dawngtute nunah chuan danglamna mak tak a lo awm a, eng nge danglamna mak tak mai a chu kan tih chuan sual an lo inhria a, an inngaitlawm a, tling lo an nih a inhria a, chuta tangin Lal Isua mamawhna a hruai lut a, Isua Krista a chawimawi tir a, Lal leh chhandamtu a pawm tir a, chuta tangin an sual a sim tir ta. Pathian fa nihna a hruai lut a, nun danglam an lo nei a. Hmana ruk ru thin khan ruk a ru duh tawh lo. Hmana ui re thin khan ui re duh tawh lo. Hmana chapo khan chapo thei tawh lo. Hmana thinram tak pawh khan dawh theihna a lo nei ta. Hmana nun lepchia leh bawlhhlawh tak kha Thlarau Thianghlim hruai an lo ni tawh chuan an nun a lo thianghlim a. Nu leh pa pawisa lo leh nu leh pa thu awi reng reng lo naupang te leh tleirawl te pawh Thlarau Thianghlim hnathawh dik tak an lo dawn chuan nu leh pa thu an lo zawm a, an nun a lo thianghlim a, hmana that chhe zawr kawi a te kha tunah chuan mi taimahniin mahni inchhungkhur tan thahnem ngai takin hna pawimawh te an lo thawk ve ta. Chu chu nun a lo tih thar dan a ni Thlarau Thianghlimin. Tin zuk leh hmuam ruih theih thil ngaina thin te kha a sim tir a, zu leh ruihhlo bawi atangin a chhan chhuak a, a sim tir a, zuin mite, zurui mite chuan lo thianghlim ta, an rui tawh lo. Drug ngawl vei te pawh chuan drugs an ti duh tawh lo. Codeine awmna, awmna damdawi an zawng duk duk tawh lo. Chuvang chuan nun a lo thianghlim. Tun hma dawt thei deuh deuh thin te kha Thlarau Thianghlim hruai an lo ni tawh chuan an dawngai tawh lo a, thu takin an lo khat ve ta. Chu chu ni Thlarau Thianghlim hruai awm Pathian fate nun dan chu. Rawmbunga changah khanin Pathian hmangaihna min neih tirtu hi Thlarau Thianghlim a ni tih a lo sawi a. Engtinge i lo chhiar teh ang? Tin, Thlarau Thianghlim min pek khan Pathian hmangaihna chu kan thinlungah a leih tawh avangin a ti a ni. Thlarau Thianghlim chuan Pathian hmangaihna kha kan thinlungah min hriat tir a ni. Pathian min hmangaihna ropui zia te hi thuriltuten anga thiam pawhin mittui tla chungin sawi mah sela, Thlarau Thianghlim a tih harhna kan dawn loh chuan ngaihnawm satliah ral a, London khawpui ropui zia, New York khawpui ropui zia sawi ang lekin nun chhungril a khawih tak tak lo. Eng anga thiam pawhin Pathian hmangaihna ropui zia, Kraws thu te hi thuriltuten mittui nen eng ang pawhin min sawi khum mah sela, Thlarau Thianghlimin kan thinlung a khawih harh loh chuan engah vak mah kan ngai lo a, kan nun a khawih ther te lo a ni. Amaherawhchu Thlarau Thianghlim hnathawh atang chuan Pathian min hmangaihna ropui zia hriatna min a lo chhar ve leh khan a mak in a ropui a ti lutuk a, a nun chu lawmna leh hlimna in a khat a, thlamuanna in a lo khat a. Chu Pathian hmangaihna avang chuan a ni misual bo tawh hnu kha Pathianin Krista hmangin a rawn chhandam leh a ni tih te lo hrethiam ve ta. Chuta tang chuan Pathian hmangaihna ropui tak mai chuan a thinlung chu rawn khawih keh ta a. Lawmna avangin a hnuk te lo ul a, Pathian hmangaihna chuan a mittui te chu rawn ko chhuak ta hial a, lawmna avangin. Chu mai chu ni lo, amah Pathian hmangaih letna kha a rawn pe ve ta a ni. Nidanga Pathian hmangaih thei lo a khan Pathian a hmangaih let ve ta tlat mai. Johana naman min hmangaih hmasak avangin kan hmangaih a ni, a ti. Pathian te ka hmangaih e, han ti ngawt dawn ila, Thlarau Thianghlimin Pathian hmangaihna makzia min hriattir kan thinlung te khawih thar a nih loh chuan keimahni ringawtin Pathian hi kan va hmangaih thei mai lo. Tichuan a ni leh Pathian kan hmangaihna chu enge niang? In bingbilet tawp tawp anga, in lam anga in zuang vak vak anga, tlaivar varin in tawngtai anga, biakina te haw thei loin in tawm khawm anga, inah te nu leh pa rawngbâwl sak pawh ngaihven thei lo khawpin biakinah a huho ten in tawm tlat anga, chu chu Pathian in hmangaih dan tur a ni, a ti em? Ti hauh lo. Lal Isuan Johana bung 14 ah engtin nge sawi? Nangnin min hmangaih chuan ka thupek te in zawm dawn a ni. A sap tawngah chuan If you love me, keep my commandments ti a ni. Mi in hmangaih chuan ka thupek te zawm ro u, a ti. Tichuan, Johana thawnkhat bunga chang thum kan en chuan, Pathian kan hmangaihna chu nge ni? Kan bingbi leh tawp tawp hi emaw? Kan lam vak vak hi, kan lam mup mup hi, awmze nei reng reng lo a kan leh tawp tawpna te hi a ti lo. Engtin nge tih? Pathian kan hmangaihna chu hi a ni, a thupek te kan zawm hi. A thupek te chu khirh si lo a lo ti a ni. Pawimawh hle mai. Tunlai chuan harhna kan chang kan ti. Pathian thupek zawm lamah chuan kan pachhe em em. Pathian thupek te chu keini zawm thei ni lo. Keini zawm ve kher pawh ngai lo. Rin mai hi tawk. Isuan min tihsak vek tawh tiin Pathian thupek zawm lam chu kan hel a kan sawi chhe mawlh mawlh mai ni. A rapthlak khawp mai. Mahse, Tirhkoh Paula chuan Rawmbung 13 chang sawmah hmangaihna inveng te ti khawlo ngai lo va, chuvangin hmangaihna hi dan zawh famkimna hi a ni ti tlat mai. Pathian dan zawh famkimna chu hmangaihna atangin a ni. Pathian min hmangaihzia hriatchhuahna atangin Pathian hmangaih let vena a lo piang a. Chuta tang chuan mihring puite hmangaihna pawh a lo piang chhuak thei ta. Unaute hmangaihna te pawh a lo piang chhuak thei ta. Chu chu dan kan va zawh famkim theihna hi a lo ni ta a ni. Jonathon pahnihna bung khat chang rukah chuanin, Tin hei hi hmangaihna a ni, ama thupek ang zela kan awm hi a ti ta a nih chu. Hmangaihna hi a dang a dang a lo ni lo. Biakina mipa leh hmeichhia inngaia in uai fana, intial tuala, inkuan vela inhawsan hlei theih loh lam kha kawk lo. Pathian hmangaihna chu a thupek zawmna thinlung taka thuawi chakna a lo par chhuak a. Chutiang bawkin kan mihringpuite hmangaihna pawh thianghlim takin inhmangaih bingna a awm lo. Hmanlaiin mihlimte'n lo inhmangaih bing thin. A thenawmpa nupui kha va hmangaih tlat a, a thenawmpa pasal a hmangaih tlat a, lu chunga kun nghata intawngtai sak te an thlahlel a, taksa han inzut vel te an thlahlel a, midang an leng lo a, midang an ngaithei lo va. Thlarau ram an ti a, hei raw ha, ka nun ram a chau chu ti kha ti min tawngtai teh an in ti a, an in zut a, taksa in ngainatna a lo thleng a, a tawpah sawn thianghlim a lo piang a, an fanua te van Lalhriatpui te an ti a, Lalremruat te te an ti mai mai. Lalpan khatiang khan sawn thianghlim ni tur khan rem a ruatpui dawn lo. Lalhriatpui tih te kha a dik thei lo. Pathian hriatpui a ni lo a, thlarau sual hnathawh dan a ni zawk. Chu chu kan hriat a pawimawh khawp mai. Hmangaihna chu Pathian thu ang zel a awm mai hi a lo ni. Tin Lal Isuan thlarau thianghlim leh a hnathawh dik tak a lo thlen huna an lo hriat thei dan tur a sawi pakhat lo en leh ta ila. Johana bung 60 chang 13 ah chuan nimahsela amah thlarau dik tak chu inchung a lo thlen hunah thutak zawng zawngah a hruai lut ang cheu a ti a ni. Thutak zawng zawnga hruai lu hi thlarau thianghlim hnathawh a ni a. Thutak chu enge ni? Samza 19, Sangza 51 ah, Aw Lalpa nang chu i hnai i thupek zawng zawng chu thutak a ni, an ti a. Tin, Samza 19, Sangza 60 ah, I thu infinkhawm chu thutak a ni ti. Pathian thu infinkhawm chu khawnge kan hmuh? Bible ah kan hmu a ni. Bible hi Pathian thu infinkhawm awmna chu a ni. Tin, Johana bung 17 chang 17 a Lal Isuan, Anni chu thutakin ti thianghlim rawh, i thu chu thutak a ni, a lo ti bawk a. Chuvan Pathian thu Bible hi thutak a ni a, Psalm 119 chang 42 na i felna chu kumkhaw felna tur a ni a, i dan pawh thutak a ni. Pathian dan sawm kan tih te pawh hi thutak a ni tih kha kan hriat a tha a ni. Tin, chung thutak zawng zawng ah chuan Thlarau Thianghlim chuan min hruai lut dawn a ti a nih chu. Tunlai Sailutara kan thlarau chan te, Kelkanga kan thlarau chan te hian thutak zawng zawng ah min hruai lut nge thutak hnial huaisenna min pe? Kha kha kan intehna tur a ni. Kei chu a dik a nih ka ring, a ni hi thuril tu dik a nih ka ring emaw, kei chu ka ring lo tia inhnial inhnial hi a tul lo. Inhnial ngai hauh lo hian a tehna Bible ah kan nei vek. Heng hi en ilangin a dik leh dik lo kha chu vawi leh khatah kan hre nghal mai a ni. Chu chu nakinah thuriltu dik leh dik lo te, thlarau dik leh dik lo fiahna te chu ka rawn sawi chho zel ang. A dawt leh ah chuanin Thlarau Thianghlim chu Pathian dan leh thupek min zawm tirtu chu ni ta a ni. Thutak zawng zawngah min hruai lut. A thenkhat min zawm tir mai a ni lo. Thutak zawng zawngah min hruai lut dawn a. Thupek thenkhat min zawm tir ni lovin thupek zawng zawngah min hruai lut anga min zawm tir dawn a ni. Ezekiel bung 36 chang 26 ah khan Thinlung thar ka peng chu a, inchhunga thlarau thar ka dang, intisa ta thinlung lung a sak chu ka la bo anga, tin inchungah ka thlarau ka dang a, ka dan siam a ka entir ang chu a, ka thupek te chu in vawng anga, in zawm ang, an ti chat mai. Thlarau thianghlim chu min a lo chan chuan Pathian dan leh thupek te chu an vawng anga, an zawm bawk dawn a ni. Chu chu Thlarau Thianghlim ina a hruaia te awm dan chu a ni a. Thutak zawng zawngah a hruai a, Bible thu-ah a hruai lut a, thutakah a hruai lut a. Hmana thawnthu bu ngaihna thina kha Bible ngaihnatna a hruai lut ta. Hmana dawt sawi thina khan dawt a sawi duh tawh lo. Chuvang chuan nun a lo danglam ta. Chu chu ni Thlarau Thianghlim chuan thutak thenkhatah ni lovin thupek zawng zawngah, thutak zawng zawngah min hruai lut a. Min zawm ti Lal Isuan thu ka pek zawng zawng pawm turin zirtir ro a ti kha Thlarau Thianghlim chuan a rawn ti famkim a ni. Tunlai mi thenkhat chuan Pathian thu pek han sawi la, a huatin an haw hlur mai. Lehkhabu te an chhuah a, Pathian dan a bo tawh, Kraws a tawp tawh, zawm a ngai tawh lo te an ti. Mithiam pui pui ten lehkhabu te chu chhuah ngama chutiang thu te chu. Pathian Thlarau Thianghlim chuan Pathian dan min zawm tir a tih bo lam lam chu sawi loh. Pathian thupek zawmna min hruai lut a, chu chu kan hlimna a ni a, kan lawmna lo ni ta. Hmana ruk ruk tui thin kha ruk rukah tui thei tawh lo a, ruk tawh lohna nunah hian a hlim tawh a ni. Hmana uire thin kha uirena kawngah a hlim thei tawh lo a, uire duh tawh lohna nun thianghlimah hian a lo hlim ve ta. Chu chu Thlarau Thianghlim hnathawh a ni. Dan tih boral lam kha a ni lo. Hmana mi thah pawh pawisa lo thin tual thah ching te, Nicky Cruz a kan sawi teng te pawh khan tual an that thei tawh lo. Dan a bo tawh tih lam khan nunah a lang ve lo. Dan khan rawn zawm famkim ta zawk a ni. Chu zawm tir theitu chu Thlarau Thianghlim chu a lo ni ta. Zona lehkhathawn pakhat a bung ni chang lia a thupek te pawm si lovin amah ka hria titu chu mi daw thei a ni. Thutak amah a awm lo. A lo ti. Chuan Pathian thupek te zawmna lam kawnga min hruai si lo. Pathian dan thianghlim ngainatna lama min hruai si lo. Lam hlim bung bung ringawt mai leh hnathawh pawh tum hlei lova biakina tap ral reng ringawt mai ang rau a hi Pathian thlarau hnathawh a ni ngai lo. Chuvangin Pathian thu zawmna lamah min hruaitu a ni ang a, tin kan lei lam tisa hnathawh pawh min chhunzawm tir zel ang, that chhiat a phal lo Thlarau Thianghlim chuan. Thlarau Thianghlim chang tawh te an that chhe ngai lo reng reng. Ni leng leng a lam dup dup a, tlaia mi siam sa tui tui rawn ei leh ringawt thin Thlarau chang te kha kan lo nih chuan kan Thlarau chan kha Pathian a mi a ni ve lo, Pathian Thlarau Thianghlim a ni ve lo, eng hlim hlawp rau mai mai emaw kha kan chang tihna a ni. Zona bung 14 chang 23 ni lia khan Isuan a chhang a hnenah, Miin mi hmangaih chuan ka thu a zawm ang, tu pawh mi hmangaih lo chuan ka thu zawm lo, a lo ti a. Pathian hmangaihna min neihtirtu Thlarau Thianghlim chuan Isua Krista thuawihna min hruai lut a ni. Zona bung 14 chang 15 nang nin min hmangaih chuan ka thu pek te chu in zawm ang, ka thu pek te zawm rawh u. Pathian kan hmangaih chu thupek kan zawm na a ni tih hi chiang em em a ni. Lal Isuan Luka bung li chang 46 ah, Tin nangni eng atan nge ka thu zawm si lova Lalpa Lalpa min ti thin a ti chat mai. Isua hian Lalpa Lalpa a ni Amen Hallelujah Lalpa tih vak vak hi engah mah ngai lo. Enge duh ber a thu zawm hi a ni. Tunlai kan thlarau chan sai luta rau a ni emaw kel kang rau a ni emaw hian Pathian thu zawmna min hruai em? Bible ngainatna min hruai em? Nun thianghlimna min pe em? Inngaihtlawmna khurah min hnuk lut em? Zaidamna leh ngil neihna thuhnuai rawlna min hruai em? Chutiang a nih chuan si lo a, lam mup mupna min hruaitu hi Thlarau Thianghlim a ni ngai lo. Chuvangin Thlarau Thianghlim dik tak chuan sual sim tei tura thil tih theihna min pe a. Keimahnin a kan sim theih lo kha min sim tir. Thlarau Thianghlim in chung a lo thlen hunah thil tih theihna la nei dawn a ni a ti. Thlarau ka chang e tia ni leng leng a lam a zan khua khua bu suau suau si, sual hneh thei chuang si lo, duham bang chuang si lo, bazar ni khua a chu helh helh ni leh lawi si te kha Thlarau Thianghlim hnathawh chang nihna nen a inmil lo a ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim awmzia kan hriat a ngai. Sual tinreng min hnehsaktu leh min simtir theitu hi Thlarau Thianghlim a ni a. Tin huaisenna pawh min pe a. Mi eng ang pawhin min dodal rawh se tam lam kan ngaihtuah tawh lo, tlem lam kan ngaihtuah lo. Mahni chauh pawhin Pathian thupek zawm ngam turin min ti huaisen thin. Chhungten min hnawt chhuak dawn pawh ni rawh se, Thenawm khawveng ten min tui thlar dawn pawh ni rawh se, Isua Krista nena kan inzawmna leh thu tak kan zawmna hi min dal zo tawh lo. Huaisen takin mahni chauh pawhin kan ding ngam thin a ni. Chu chu Thlarau Thianghlimin ringtute min hruai dan chu a ni. Tirhkohte bunga chang 24 ah khan Nimahsela Peter leh Tirhkohte chuan mihring thu aiin Pathian thu kan zawm zawk tur a ni an ti chat chat mai a ni. Tunlai chuan Pathian thu zawm aiin Kohhran thu chhuak kan hlau zawk, zawm kan duh zawk. Hei hi chu dik chu dik mawle, Bible ah chuan a nih chu nia lawm. Mahse, kan han tia kan han dawi tan ta. Engvang nge mahse kan tihna chhan? Kha mi thu dik kha kan zawm dawn chuan Kohhranah kan tui tla dawn tawh lo. Kan pawl mite khan min en dawng dawn. Kan pawl zirtirna leh kan Kohhran inzirtirna nen a inmil si lova. A zirtirna nen inmil lo mahse, kan pawl tih dan ni lo mahse, Bible thuang a nih chuan kei chu ka zawm mai ang ti ngam kha kan awm thin lo alawm. Mahse Thlarau Thianghlim changtute chuan Peter leh Tirhkohte ngei pawh kha he thu hi sawi tawh suh tiin an vuan vel a, Isua hminga thu sawi tawp lo turin an tih khan kan thil hmuh leh hriate sawi loin kan awm thei lo. Mihring thu aiin Pathian thu kan zawm zawk dawn an ti hmiah hmiah mai a ni. Tin, Thlarau Thianghlim chu Pathian thu hriat thiamna min pe tu a ni. Engtin nge lo chhiar teh ang? Tin Pa hnen ata thlamuantu in hnena ka rawn tirh tur Pa chhuak thlarau dik tak chu lo thlen hun chuan ka thu a hriat tir ang che u. Johana bung 15 chang 26 ah kan hmu a ni. Thlarau Thianghlim tel lo chuan Pathian thu te hriat thiam theih a ni lo. Korin thawnkhat bung ni chang 11 ah, Chutiang bawkin Pathian thu te chu Pathian thlarau vek lo chuan tuman an hre lo a ti. Chhiar chhiar mai la awmzia kan hre chuang lo Bible hi. Chhiar chhuak chhiar chhuak mai la Bible hi a awmzia kan hre tak tak lo. Khaw pakhatah nu pakhat lam pei em em khuang a rik hlek a lam hmasa ber nih tum per chhuak nghal ut mai lam dan pangngai pawh lam ve ngai lo. Mi nek buai zawng leh kun buai vir chuai chuai tlu rup rup mai leh zangthal uar uar a chhuat laia tal vel kha kan inkawm a kan innel bawk a. Daniel bung sarih chungchang hi min hrilhfiah tek te a ka hre teuh lo a nih leh thupuan bung 13 sakawlh chungchang a sawi te mi han hrilhfiah te e ka hre lo khatiang Pathian thu keinin kan hre ve lei nem ti aw i chang nasa hle si a. Thlarau i chang nasa hle ni lo mai. Bari bo derin i lam thin a, khuang ri ren hnu thleng pawhin i tlan kual a tu tu te maw i la nek buai thin a, eng rau nge? Thlarau Thianghlim chu Pathian thu tak min hriat thiam tir tu a ni, a ti tlat alawm. Tunlai Thlarau Thianghlim dawng in ti a ni leng leng a lam thin, lam peih te leh bingbilet peih te hian Bible thu tak hian va hre si lo em? Pathian thu tak awmzia ten va hrethiam si lo em? Chuvang chuan a ni, vawiina kan thlarau chan te hi unau duh tak teh u. A dik leh dik lo hi Bible atang hian a chiang lutuk a ni. Kei chu nih ka ring, kei chu nih ka ring lo te inhnial inhnial a tul lo. Sailutar chungchang te pawh Bible atangin kan teh mai tur a ni. Thlarau dik lo fiahna engtin nge niang? Han lut leh thuak thuak ta ila. Duh tak teh u thlarau na zawng ring suh u, thlarau te chu Pathian laka mi an ni nge ni lo fiah rawh u. Thuriltu der tam tak khawvel an lo chhuah tak avangin thlarau na zawng hi kan ring tur a ni lo a ti. Thlarau hi a na zawng a lo awm a ni. Chuvang chuan a niang Lal Isua'n thlarau dik tak chu a lo thlen hunah tih kher kher thin kha a dik lo a lo awm vang a ni. Amaherawh chu a lem hian a tak a lo ang thin a, pawisa lem, cheng, sanghnih nawt lem te, zanga nawt lem te khan a tak a an lutuk avangin min bum thei a, keini ang phei chu kan hrethiam ve lo reng reng. A lem hian a taka an zawh poh leh bumna hna chak a ni. Setana hian ang lo lutuk deuhin thlarau hnathawh lem hi a rawn chang peih lo. Tumah bum thei dawn lo. Amaherawh chu kan hriat thiam theihna tur chu Bible atangin a ni. An thusawi thiamna te, thil mak tih theihna te, An lam hlimna te atangin a hriat theih loh. Buh lem leh buh tak pawh hi ral khat a hriat theih loh. Lei let zawlah va kal la, lei let khan thlir teh. Awm thleng thleng buh kha a lo tlim hmur mai a, lei let phai zawlah va kal ta la, emaw thingtlang lo ah te pawh. Favangah buh chu lo tlim hmur tawh mai. Thliin an chhem a, kur dup dup a, phone dup dup mai. Chhem bu nguau nguau mai. Khami karah khan buh lem an lo to ve. Buh lem nghing leh buh tak nghing i hre hrang thei angem? I hre hrang dawn lo. A nghin dan a hriat thei loh. Thlarau thianghlim dik tak leh dik tak lo pawh hi lawmna leh hlimna ah te, zai tuina ah te, hlaphuah thiam ah te a hriat theih loh. An rah ah in hriang a ti. Kha buh lem leh buh tak i hriat hran hun tur chu a rah atangin a hriat a awl ber. Hosea bungkua chang khatah, Aw Israel, hnam dangte angin hlim so bung bung khawpin lawm suh. I Pathian chu nawhchi zawrh sana hrui zawl tina a man chu i ngaina si a, a ti a. Pathian mite hi hlim so bung bung turin min duh lo, Pathianin hlimna thianghlim taka hlim turin min duh a ni. So bung bung tawhna hi chuan a nu tawh thin a. A nu chin tawh hi chuanin ven ngai te kan lo awm tawh thin a, a lo buai thlak tawh thin a ni. Chuvan Bible hian bung bung hi a duh lo. Hlim so bung bung na reng reng hi Thlarau Thianghlim hnathawh a ni ngai lo. Awle an rah in hre mai ang tih hi lo chhut ta ila. Mathai bung sarih chang 60 17 khan anmahni chuan rah in hre mai ang, hruihling nei kunga grape rah an lo ngai em ni? Lenhlingah pawh theipui an lo ngai em ni? Pathian thuriltu dik a ni emaw, a dik lo a ni emaw hi khawi atanga teh tur nge? An thusawi danah te, an zirtirnaah te, an nungchangah te, an thil tihah, an rawngbawlna ina rah a chhuah danah khan Pathian Thlarau Thianghlim a nih leh nih lo kha a chiang mai a ni. Tirhkohte hun lai Thlarau Thianghlim dawngtute kha Pathian Thlarau Thianghlim hruai tak tak khan ni avang khan Pentecost ni Thlarau dawngtute khan An nun a thianghlim a, an rah a tha a, Bible an ngaina a, Pathian thu taka an hruai lut a, an zirtirna zawng zawng khan sual simna kawngah mi a hruai Krista a kawh hmu a ni. Amaherawhchu pawm lo ho vek vek khan an pawm lo lutuk a, an sawi chhia a, tan inah te an khung a, an vua a, kut an thlak a, Mahsela tirhkoh te kha chhete maiin khang ho chungah khan an insawi thiam ve lo, an thinrim let ve ngai lo a, an do dal ve pung pung lo. An do dal dan bera chu mihring thu aiin Pathian thu kan zawm zawk dawn tih kha a ni mai. Tunlai thuhriltu te, thlarau thianghlim changtu inti tam tak te chu an thlarau chan hi an rinhlelh sak ila an puak thak, an teng thak thak mai a ni. An haw hlur mai a, an thin a chhe em em mai a. Pulpit tlang atang ten tu tu te maw an do vak vak a, an mahni lo ngai thei lo deuh leh tlem a lo ringhlel deuh te emaw, lo sawi chhe tu te emaw chu pulpit tlang atang ten an sawi chhe bawi bawi ngam mai a ni. Sawisel kha an dawl lo reng reng. Kha kha Thlarau Thianghlim zia a ni ngai lo. Thlarau bawlhhlawh zia dik tak a ni. Stefan-a tengte kha lungin an deng hlum a, an sawi chhia thei tawp a, an chhia nen an bei lai khan lung an den ruih ruih lai te pawhin a sawisatute an an khum ve lo va, an sawi chhe ve lo va. Ka pa heng ho i ngaidam rawh aw, Lalpa, an thil tin hre lo va ni, an chungah mawhphurh tir suh tiin an ngen sak zawk a ni. Tunlai thlarau chang in tih chu an bing bile ten sawisel dek dek ila, ching he kawh thelh, kei te kawh thelh an sawi ang mai a thin chhe rap thau lutuk an ni. Thuhriltu te pawh chutiang an ni. Khatiang speaker te kha chu Pathian thlarau thianghlim zia a ni tawh lo, a rah dan kha dik tawh lo reng reng. Tin an thusawi lo awitu te nun kha engtin nge kan va en leh ngai? An thusawi awitu te nun kha a thianghlim em? Kha an thusawi lo ngaithlatu te nun a rah chhuah kha enge ni kan en a ngai? Hnathawh te an that chhia nge? Hnathawh an tum nge tum lo? An awm hul hul ringawt nge, an ei leh ringawt nge, an lam leh ringawt nge? Thlarau thianghlim dik tak changtu chuan a hun takah hna an thawk ang. Lo lam hna pawh ni rawh se, lei laih ngai pawh ni rawh se, mistiri hna pawh ni rawh se, a hun takah ni ruk chhungin hna an thawk ang. A hun takah chawlh niah Pathian biakinah Pathian fak turin an kal leh mai ang. Hnathawh pawh ngaihsak lo. Ni leng leng a chhun zan a biakin a tawm ringawt a, lam mup mup ringawt a, hun a ei leh ringawt, mi siam sai leh ringawt a kha Thlarau Thianghlim hnathawh rah chhuah dan tur a ni lo hrim hrim. Tin, an rawngbawlnaah khan inpumkhatna te thleng em? An rawngbawlna chuan Kohhran a ti phel nge Kohhran a ti pumkhat? Thlarau Thianghlim chuan a ti pumkhat a, a ti zalen a ni. Chuvang chuan kan Kohhran, kan rawngbawlna, kha Kohhran, kan rawngbawlna min thlengtu, min chhimtu te khan hlawk nan, inpumkhat nan, inhmangaih nan, Pathian a lawm thar zel nan, sual sim phah nan an hmang em? An hmang lo a nih chuan thlarau dik a ni tawh lo hrim hrim. Chu chu kan hriat a ngai a ni. Tin, anmahni nun chauh pawh ni lovin midang an thusawi pawmtute nungchang kha engtin nge lo rah chhuah? Nu leh pa thu an awi sawt em naupang ten? Zirtirtute thu an awi sawt em? Lehkha zirten taima sawt em? Khang kha ni chuan si lo a, zaihlimna lam mu mup a Amen Hallelui tih vak vak mai mai a nih chuan thlarau dik hnathawh a ni ngai lovang. Chu chu huaisen takin kan zirtir ngam tur a ni. Tin, a rawngbawltu speaker te nun te kha a thianghlim tur a ni a, zuk leh hmuamah te, ei leh inah te, thil bawlhhlawh lakah an filim tur a ni, ruihtheih thil lakah. Ruihtheih thil ngaihna mi an ni tur a ni lo. Meizial zu vut vut te nih phei chuan Pathian Thlarau Thianghlim dik tak khan a hman tak tak ring ngai suh u. Kuva ei sen hiam huam te, a sehlum tu ber emaw tih mai tur khawpa ka sen diai duai khawpa pulpit tlanga thusawi thin te hi ring reng reng suh. Khatiang ang kha Thlarau Thianghlim rah chhuah a ni ngai lo. An nun a thianghlim a, an chetzia thianghlim a, an hawihhawm a, an polite a. An zai damin an dawh thei a, hmangaihna an khat a, an taima a, ei leh in tha lo lakah an insum thei a, zu leh ruihhlo, meizial, kuva, sahdah chenin khang lakah khan Thlarau Thianghlim chuan a thiar fihlim thin a ni. Mihringa sual awm reng reng kha thiam loh a chantir a, a paih thla a, Isua Krista nungchang leh thianghlimna chiah kha a tung ding thin a ni. Galatia bunga chang 22 atang hian Thlarau Thianghlim rah kan hmuh ni lo chhiar teh ang aw. Thlarau rah erawh chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, thuhnuairawlhna te, insum theihna ni zawk e. Chutiang kalh zawngin dan thupek reng a awm lo ve. A va ropui em! Pathian Thlarau Thianghlim rah chhuah chu Hmangaihna te ni, hlimna te ni, remna te ni, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuai rawlhna te leh a tawpah insum theihna a ni. Thil tha lo laka insum theihna, mipat hmeichhiatna laka insum theihna, zu leh sa laka insum theihna, kawng hrang hrangah khawvel thil lakah milem bawlhhlawh enchinna lak atanga insum theihna te, Khang bawlhhlawhna tinreng laka thianghlimna insum theihna kha a ni a, chutiang kalh zawngin Pathian dan thupek awm thei lo. Thlarau Thianghlim rah leh Pathian thusawm pek Pathian dan a inkalh thei lo a ti a nih chu. Tunlai mi tam takin Thlarau Thianghlim ka chang an tia Pathian dan sawm an sawi chhe vak vak mai. A ngai tawh lo Kraws ah kheng bet tawh ten tin mai mai, lehkhabu ah ten chhuah vak vak mai. Heng hi ramhuai thlarau pawl te ni tih kan hre tur a ni. Tin, thlarau thil pek i lo en leh teh ang aw. Mi pakhat hnenah thlarau a vek chuan finna pek a ni a, midang hnenah thlarau a vek chuan hriatna thu pek a ni a. Midang hnenah chuan thlarau a vek chuan rinna pek a ni a, midang hnenah chuan thlarau hmun khatah chuan tihdam theihna thil pek a ni a. Midang hnenah chuan thil mak tih theihna pek a ni a, midang hnenah chuan thuhril theihna pek a ni a. Midang hnenah chuan thlarau te hriat dik theihna pek a ni a. Midang hnenah tawng chi hrang hrang thusawi theihna te pek a ni a. Midang hnenah tawng hriat loh hrilhfiah theihna te pek a ni si a, a ti. He thlarau thil pekah hian bing bi leh te a tel lo a, thlarau rah ah pawh khan a tel bawk lo. Thlarau rah ah hian lam mup mup te, vir chuai chuai te a tel lo a, thlarau thil pekah pawh a tel chuang lo. Chuvangin Mizoten thlarau nia kan lo bel leh harhna lo thleng nia kan bel a hi chu lam kawi nguai nguai ringawt mai te, lam mup mup ringawt mai te hi harhna maw kan ti mai mai. Kha kha chu thla hnih thla thum daih lek a ni. Harhna tak tak a ni lo. Harhna dik tak chu kan sual zia inhriat chhuahna harhna, chumi laka tanga simna, kan dik lohna inhmuhchhuah harhna, chumi kalsanna simna. Kan dawh theih lohna te dawh theihna a thlak thleng, kan chapona te inngaihtlawmna thlak thleng, thuhnuai rawlna thlak thleng, kan corruption pawisak loh lutuk te sim hmakna tura harh chhuahna, Pathian dan leh thupek kan lo bawhchhiat thin te bawhchhe tawh lo tura sim tura Pathian dan leh thupek zawm tura harh tharna. ani ngei ngei tur ani. Thlarau Thianghlim hnathawh chu. Chumi tel si lova harhna kan tih zawng zawng hi a lem vek a ni. Mihring nun a siam tha lo. Hei chen Mizoram in harhna kan hrawn zing tawh viau. Mahse Mizoram nun Kristian nun tluka tawp hi awm lo ang tih tur a ni. Kan chhehvel Kristian ni lo ten min ten lutuk, min hmusit lutuk. Kristian te char tin te hi a te lutuk a, Kristian te lung kiu bit te hi a te bik lutuk a. Chuvang chuan a ni, kan chhehvel hnam dang Kristian ni lo te hian Kristian hi min nuih zat. Kristian te hi kan lep chiah lutuk a, corruption kan pawisa lo lutuk a, dawt kan ngaina lutuk a, dawt kan pawisa hek lo. Kan that chhe bawk si. Heng zawng zawngah hian Thlarau Thianghlim zia kan tarlang lo alawm. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim dik tak kan chang lo a ni ang tih a hriat a ni. Tin, Thlarau Thianghlim chang a inngai leh zawl nei anga inngai te pawh Isai Bungriat chang sawmhniah dan thu leh hriattina thu chu rawn tur a ni. Chu mi thu ang zel an sawi lo chuan an tan khua reng reng a var thuai dawn lo. A sap tawngah It is because there is no light in them tih a ni. Pathian thu Bible leh Pathian dan thu rawn ro Chu Pathian dan leh Bible kalh a thusawi reng reng chu anmahnia eng a awm lo, an tan khua reng a var thuai dawn lo, a ti tawp mai a ni. Chuvan Bible kalh a inzirtirna te, Bible kalh a zawl nei thu puang thin te hi, inti zawl nei thin te hi Pathian dan dotute an nih chuan ramhuai a chhuak a ni tih kan hre tur a ni. Chuvangin dan thu leh hriattirna thu chu rawn tur. Chu mi thu ang zel an sawi loh chuan an tan khua var dawn lo, anmahnia eng a awm lo tih a ni. Chuvangin Pathian thupek leh Pathian dan zawmna lama min hruai lo thlarau chu ramhuai thlarau a ni. Thufing te bung 28 changkua dan ngaithla duh loa hnuchhawntu chu a tawngtaina pawh tenawm a ni a ti. Kraws-ah dan a bo tawh, dan zawm a ngai tawh lo. Isua rin mai hi tawk, dan zawm famkim theitu Isua kan rin chuan a tawk keinin lo zawm ve kher a ngai lo han tih te hi a rap thlak em em mai. Lal Isua Kristan a thil tum chu tisa dan zawh lo a, thlarau dan zawh zawk tu, dan thuruat chu keimahnia hlen a awm ve theihna turin Krista chu kan tan a lo kal a, Thlarau Thianghlim min pe a ni. Amah kan tana thihna leh thawhlehna leh Thlarau Thianghlim min pek Kraws thil tih theihna hmanga kan nun min siam thar a, tisa avanga dan a chak lo a ti a kha. A tih theih rual lo chu Pathian Fapa Isua Krista tisa sual ang puiin kan hnenah a rawn tir a, tisa sualna awm kha thiam lo rawn chan tir a. Chuan amah tanpuina leh chenchilhna hmang chuan Tisain a zawm thei reng reng lo dan a kha. Amah nen kan lo zawm thei ta. Mihring tan a tih rual lo kha Pathian nen engkim tih theih a lo ni tlat. Chumi dodal char char thlarau chu ramhuai thlarau a ni. Van atangin Setanan Pathian dan hi do thin. Chuvangin van atanga paithlak a ni amah leh hnung zuitute. He khawvelah pawh amah zuitute thinlungah chuan Pathian dan hi zawm a ngai tawh lo tiin a thawk char char a, lehkhabu te chhuah tir thin a nih chu. Chuvangin, Bible atang hian unau duh tak te u, heng hi thlarau dik tak a ni thei lo tih kan hria a ni. Zona Bungriat chang 47 ah, Pathian nena chhuak chuan Pathian thu pawm thin, hemi avang hian in pawm lo a ni Pathian nena chhuak in nih lo vangin a ti a. Pathian thlarau dik tak chuan Bible a Pathian dan leh thupek an zawm a, Bible zirtirna an ngaisang a ni. An nun a thianghlim. Chuvangin tunlai kan thlarau chan hi A dik em dik lo em tih inhnial a ngai lo, a chiang leh lutuk. An zia leh an hnathawh, an thil tih atangin, an thusawi atangin thlarau dik leh dik lo a hriat reng. An lehkhabu ziak atang ten thlarau dik leh dik lo a hriat reng. Lilith-i chungchang an ziak atang ringawt pawh hian dawt a tam lutuk tawh, Bible a kalh nasa lutuk tawh. Engah nge Ordain Pastor hial ten khatiang lehkhabu dik lo lutuk mai, Bible kal lutuk kha an buaipui vut vut mai le? Lehkha thiam pui pui te meuh pawhin anga ti nge? Khatiang lehkhabu dik lo lutuk, thu dik lo lutuk, Bible kalh lutuk mai te kha chaw tak khuk a kan han khuk pui ang. Sai luta rawngbawlna te anga ti nge chaw tak khuk a kan khuk pui fo vang? Helai thuaina Kohhran neitu lamte pawh hian action an la ngam lo a nih chuan he Kohhran neitu pawh hi Pathian thlarauin a hruai tawh lo a ni ang tih hi kei chu ka hmuh dan a ni. Ni chu niin kan sawi ngam tur a ni a, ni lo chu ni loin kan sawi mai tur a ni. Helai hian va polite teh chiam a tul lo. Chuvangin thangtharte leh naupang rilru thianghlim tak tak te thluak an su a, an brainwash a. Thlarau dik lo ten chantir a nih vaih chuan an future, an career zawng zawng kha kan ti chhe dawn tihna a ni a. Heng thei a rang a rangin kan do a ngai. Thlarau Thianghlim chang te hi Upa ten a ven a ngai te an ti mai mai. Ven ngai thlarau chu e, thlarau thianghlim a ni lo tawp. 100% in a ni lo. Thlarau thianghlim i ven a ngai lo. Thlarau thianghlim chuan kan kal sual tur min veng zawk a ni. Zirtirna dik lo a kan kal tur te min veng zawk tur a ni. Heng ho hi kan ven loh chuan ti ven ngai thlarau kha chu i hnawl vek ngam ang u tih hi Mizo mipuite ka inchah duh a ni. Thlarau na zawng hi ring tawh lo ang u. Pathian a chhuak a nih leh nih lo i fiah thin ang u. Bible atangin kan fiah thei. Chuvangin vawiinah hian Mizo fate bum kan nuam lutuk a, Setanan heti taka min zuam lutuk hi i thang harh ang u khai. Pathian hnenah inlam let ila, ngaihdam dil ila, a Bible hi ngaina ang u. Pathian thusawm pek hi do lo vang u. Thu ka pek zawng zawng pawm turin zirtir ho te hi a vai hian i zirtir ngam ang u. Bible thu ang zel hian i kal ngam ang u tih ziak hi i ngaisang ang u. Setana Lal Isua beih khan Lal Isuan engtin nge do let tih ziak hmangin a do let a ni. He Pathian thu khan daih hriam tawn anga hriam hmang hian Lal Isuan Setana kha an chhun vel ta a, chansawm vek a hlau pawh niang chu Setana chu a thlawk bo ta anih kha. Remchan hun atan a ti, a bei ngam tawh lo. Tih ziak kan hman ngam loh vang hian alawm, a thil mak mai mai a kan buai kan buai a. Vantir koh te en teuh hei kan bulah hi a awm reng a phe zeuh zeuh. Vantir koh te rawn phe zeuh zeuh tur an ni lo. Lal Isua te hi helaiah pindan chhungril ah maw, khawimaw laiah maw hmun thianghlim phuah chawpah te rawn inlar a ban rawn phar ve vu reng mai mai tur a ni lo. Mathai bung 24 engtin nge sawi? Pindan chhungril a awm an tih chuan awi su, thlaler a awm an tih pawn awi su, kal chhuak su ti. Lal Isua Krista hi tute maw hmuh tura khawimaw lai pindan ah maw rawn inlar mai mai tur a ni lo. Van Lal thutthleng ka hmu. Ento khi ling lukhum pawh khum han tih te kha Lal Isua i tun thleng thleng a ling lukhum khum tir tur a ni lo. A ling lukhum khum te chu Kraws ah khan a zo tawh. Thihna hne thaw leh hnuah chuan chawimawina Lal lukhum a ni, a khum tawh zawk ni. Chuvangin Pathian thu a mit var te tan chuan a dik leh dik lo a inhnial inhnial kha ngai lo. Chuvangin kan thuriltu te tan hian i tawngtai sak zawk ang u. Ramhuai zawl te pawn ngai an awh leh thei alawm. Kan tawngtai sak an ngai zawk tawh a nih hi tunah hian Pathian Thlarau Thianghlim dik tak changtute hi a ven a ven ngai an ni lo, Kohhran buaipui ngai an ni lo. Vawiinah hian Mizo fate hi Setana'n heti taka min zuam hi i harh chhuak tawh ang u khai. Thlarau Thianghlim Pentecost ni mi dik tak kha i ngaina zawk ang u. Thlarau Thianghlim hi a bawraw ve lo, a bual bual ve lo, a fim a, a thianghlim a. Thu takin a khat a, thu takah min hruai lut a, Krista a chawi sang a, nun a ti thianghlim a, min ti zalen a, zai dawh theihna leh thuhnuai rawlhna, inngaihtlawmna min hruai lut a ni. Tawngkam vin pui pui a au tuar tuar Pathian thusawi thin te hi ramhuai mi hman a ni tih kan hre ngam tur a ni. Pathian Thlarau Thianghlim a thusawitute chu an vin tuar tuar tur a ni lo. An thinrim ten tun tur a ni lo. Pathian chu khatiang zawngin a che ve ngai lo. Chuvangin Lal Isua Krista tawngkam chhuak hmangaih thu kha nu naute tan damna a ni. Pentecost ni Thlarau Thianghlim thuam thusawitute thusawi kha nu naute tan damna a ni. Tunlai chu a vin apiang mai te Thlarau changsang, Thlarau Thianghlim bual emaw te kan ti mai mai. Pathian Thlarau Thianghlim hi a vin tun tun dawn lo tih hi hriat tur. Chuvangin, eng ang pawhin Pathian thu kha hre rawh se, eng ang pawhin tihdam theihna rawngbawlna kha nei rawh se, eng ang pawhin thil mak pawh kha ti thei rawh se an rawngbawlna kan ring tur a ni chuang lo. Lal Isua lo kal hunah khawvel tawpah tute nge chhandam loh tur te kha Lalpa i hmingin thu kan sawi thin, i hmingin damlo kan ti dam thin, i hmingin thil mak tam tak kan ti thin lo vem ni, i hmingin ram huai te kan hnawt chhuak thin, an la ti dawn a nih kha. Khatiang thuriltu thil mak ti thin te kha lawm Lal Isua'n ka hre ngai lo che u a lo tih chu. Lalpa hming chhal vekin thil mak an ti thei, damlo pawn ti dam mai thei. Mahse damna ringawt te hi bawh huam huam lo vang u. Pathian nen atang damna a nih loh chuan ramhuai tih damna te hi um huam huam lo vang u. Bible in hriselna dan min zirtir te hi zawm ila ramhuai tih damna um huam huam tur hian kan mamawh dawn lo. Lalpan heng ka thupek te ka rorel te ka dan te in zawm chuan Aigupta mite chunga hri leng ang kha in chungah a leng ve lo vang, kei Lalpa ti damtu che ka ni min ti tlat alawm. Tunlai Zoram mipui te kan chi ai a, kan chi ai a tul lo. Ni chu ni, ni lo chu ni lovin kan ding ngam tur a ni. Dik lo chu dik lo a ni mai, ve tho awm tur a ni lo. A ni chu ni ni sela, ni lo chu ni lo ni ngawt rawh se tih a ni. Kan thusawi hian a ni leh a ni lo kha awm kawp ve lo. Tirhkoh Paulna sawi ang khan a ni chu ni a ni tawp, dik chu dik, dik lo chu dik lo a ni tawp mai a ni. Pathian Thlarau Thianghlim chu nei ro tiin Lal Isua'n an chungah a thaw a, chu Thlarau Thianghlim chu i ngaina zawk ang u. Min ti hlim theina zawng leh thil mak rawn ti theina zawng hi i um hun hun lo ang u. Bible atangin Pathian thu tak nena in milem tih i fiah ve ang u tiin ka insawm a ni. Pathian Thlarau Thianghlim dik tak hian Mizo fate thinlungah hian hmun a chang lo a, fuk hmun a hmu zo ve lo fo. Thlarau Thianghlim hi kan ti hrilhai fo thin. A thianghlim ai hian a duk dak vak lo, a mak sak hi kan lawm zawk tlat thin Mizo faten a pawi lutuk. Chuan tunah chuan Thlarau Thianghlim dik tak hi i ngaina tawh zawk ang u tiin ka insawm a ni. Pathian e thu thianghlim kan zah tan malsawm rawh se. Amen.